E ka pu sa chibai. E chibai chibai. Zaninah kan han inkawm leh thei a, a lawmawm ka ti hle mai a. Engpawh ni sela, a hlimawm lampang zawngin kan han inkawm leh tura ngai ila zanin pawh thuma han nei duh te i nei e. Thuma neih duh kan neih chu i channel kal tlang hian in veng a ni bawk a. I in vengah khan Mizo veng awm tiraw sawtah khan? Aw, awm e. Aw, khalaiah khan i i channel kal tlang hian lo ngaithla ngei se pawh ka duh a. Tin, ngaithla mi an awm lem loh pawhin i leng vak vel hian khawilai vengah ngei awm ka hre lo a. I sawtah Mizo veng ah khan UPC biakin kawt chhakah khan i kal chho a vei lam a nih kha maw UPC biakin kha. Kha mi ding lam a kawt chhak ah khan Pu Hmangaia niin ka hria a, ka thlenin pa hi. A fanu te pathum kha i a fanu kha pali lai niin ka hria. Ka thlen lai khan pathum hi chu an nula fel viau tawh a. Umm a fanu te zinga kal a hriat chhun chu ka hre sual lovin ka hria Lalhmingmawi niin ka hria pakhat kha. Kha kha kan rawn khawmpui kha i a kum ka hre lo va. Ah Mamitah khan politics a kan thianpa kan kohhran ni bawk umm Pu Dawla a awm a, a boral tawh nghe nghe in ka hria. Kha khan i ani kha umm politics ah pawh kan in hre viau va tin kohhran zawng pawhin kan in hre viau va. Mamit khawmpui mahse Mamit ah khua ni tih hi ka lo hre miah lo va. Ani pawh in hriat khua ka ni tih kha a hre chuang lo. Kan in hria kan in kawm fo va Bavanah te leh kohhran khawmpui ni khua te. Thil hi kan lo in zawt chiang lem lo va. Tichuan ani khan nangmah mai a ni mai lo ka la tia ni e ka tia, hei kohhran palai ka nia ka tia. Aa chuti a nih chuan UPC in a thlen na tur hi mikhual an tam deuh tawh an thahnem deuh tawh a, a hla deuh a, kohhran dang in a thlen i hreh em a ti e, hreh lo in midana apiangah ka thleng ange ka ti a. Chuti a nih chuan biakin hnai te ah nangmah in i ni bawk a, umm kan dang che a ti a, e min dah ro min dah ro ka ti a, Pu Hmangaih rinah chuan min dah ta. Tichuan Nga kha mite kha i kan Bible in Hebrai bung 13 chang hniah khan mikhual chungah that chhuah theihnghilh suh u tih hi a lo ziak kiau mai maw? Chu chu anni chhungkua khan an hriat vang nge nianga an fel hrim hrim. Zirtawp ni nilai thaw tan ni tlaiin ka thleng a, zirtawp ni in ro kan rel a, ka pu rawn inkhawmpui ngai em? Aw, chumi ka sawi hma chuan anmahni kha umm a pa pu Hmangaih-a kha electric a thawk niin ka hria a. Chuan zanah zir nilai thaw tan zan chuan ka thleng chu Ah, ka mutna tur room te kha min kawh hmuh a, tichuan bedding ka keng a, ka pu i bedding hi phel a ngai lovang an tia, mutna siam sa fel taka thleh sa hi a lo awm than mai a khumah khan, ka room turah khan. Mahse ka phelh khawp ang, ka mut ka mut bu hian ka mu ang ka tia. Tichuan zanah lo thleng a, nilai thawh tan zan chuan kan inkhawm a, An nula pakhat khan a nu khan e hei kan mikhual i pu hi zuk inkhawmpui reuh haw tia kan min khawm min inkhawmpui a tichuan chuti lai chuan Mamit kha chu in harsa khawp mai a e zingah harsa tih hria khan tui an chawi dawn a khua la var meuh lo tih khan An unau thum khan an tho va, an thawmah ka har a, kal ve ka tum a, an phal aw zawng lo mai a. I tui kang ngha te ngai a, i tlai ang. Kan lo hawn har pawn ka nu nen chian chuan lo ei mai dawn nia an ti a, mahse rinai takin an lo hawng hma kal khan phal hlawl lo ka kal ta lo va. Ka pu vawiinah inkhawmpui ngai em an ti, e ngai lo ve ro kan rel dawn ka ti a. Zirtawp zanin min inkhawmpui leh a, a hran hran kha tikhan an nula pathum khan i zantin khan a hran e a ngai ni lo khan min inkhawmpui ziah mai ni. A va nuam lawn ve. A nuam lutuk a, chu chu umm inkhawm ban hian gate ah hian min lo nghak a, ka pu zaikhawm dawn em? An tia, zaikhawm dawn ka tih chuan an zaikhawm ve mai a, dawn lo ka tih chuan kan hawng mai a. Ka mutna room ah khan ka mut dawnin room ah min luhpui a, e ka tawngtai chhung min lo nghak a, ka tawngtai zawhin ka pu muttui mang tha aw, tui deuhin mu rawh min ti thlap zel a ni. Khatiang ang mifel chhungkua kha a ka mikhualna ah hian mi an sual ka tihna ni loin khatiang em em a mifel kha ka tawng ngai lo a ni. Thlen in fuh Kan vuah nghe nghe teh ang. Aw. Vawiin thleng hian kha mite chhungkua kha hmu tawh lo mai la. Ka hriat vawng vawng ni hi la tam khawp mai. Tichuan inkhawm apiangin tikhan an ni unau thum khan a tumaw ber khan min inkhawm pui a. Ah. Ka thlen ni tlai atangin bawngsa te, sangha te, vawksa te kan hmeh a, sa hlirin kan tum tla a. Ka bedding kha phel an phal lo thak a, ka bedding kha ina kan nun min tel chak ang angin ka hawn leh a. Vawiin ni thleng hian an mi a pahnih An unau hmeichhe pahnih kha an hming ka lo hre fuh tawh lo va, Lalhmingmawi erawh kha chu ka la hre fuh khawp mai a, Mamitah te khan pasal nei nge awm ka hre lo va, engang engtin nge an awm an ni chhungkua kha an la dam tlang em? I, min rawn rawn chhuah sak la, Lal Isua hmingin chibai min rawn buk sak teh tih kha kan chah duh che ni channel kal tlang hian. Aw, ni. Pu Mawi tih khan pa ber kha. Pu Hmangaia. Pu Hmangaia maw? Aw, UPC biakin kawt chak kha ni mai. Umm. Awle awle. Le, chu chu i channel kal tlang hian kha mite chhungkua kha kum rei tak kum sawm chuang daih i a liam tawh a. Mahse, khatiang khawpa mikhualte min hmangaihtu kha ka theihnghilh ngai lovang tih hi kan i channel kal tang hian kan sawi duh a nih chu. Umm e, a ropui hle mai. Engpawh ni sela, aah kan thupuiah hian han lut chho leh dawn ila, hei pawh hi a hlimawm leh viau dawn a, ka thianpa farnu kan hai tih a ni a, hei hi viewer te tan min han khilai leh la zanin chu. Nia, hei hi hming thup a ngai a. Umm. Aah. Mi mi nu te an ni tawh a, ka thianpa pawh hian hming thup a ngai a. Ka thianpa hian hming ka thup loh chuan a hriat vek dawn a. Hei hi kan tlangval a lai kan la pian thar hma hian e a zu te pawh hi kan han in ve mai thin a. Mahse mi ang hian kan in buk buk lem lo va, ka thianpa nen hian kan inkawm ngeih khawp mai a, anni hi an khawsa thei fu a. Aw. Thiakah chuan a khawsa thei pawl tak a ngaihtuah awm loh pawl tak an nia. Tichuan farnu nula chhe lo deuh mai hi a nei a. Keini kan zu in kha Inkhawm an kal reh tawng chu maw kan tia kan chhuak chho va, mahse an lo la reh chiah lo deuh niang chu thim tham in leh in inkar hla deuh fe hi a nia. Thim thamah khan kha nula kha amah khan a kal chho map map mai a, ka thianpa chuan e khi khilai khi nula amahin a kal an kuah rawh. A hnute khan thlam chat mai la ti a. Keini kan lo rui nam deuh phel thual tawh si a, rui chhia chu kan ni kan kan ni miah lo a, rui chhiain kan in ngai lo a, a tawng nuam tawk tiang vel hi kan in dan a nia. Chuan le ani chuan kan tawng thawm atang pawh khan min lo man vek kha lo nia. A kan um pha chho chu Khawngaih kal dawn tih leh a nghawngah kan kuah a, ka kut ding lamin a hnute ding lam kan thlam chaih mai a. Ani khan chiang lutuk khan min lo hre si a, ka hming pawn min lo ko duh lo va, ka kut kha la a, ka ban rek a, a paih deuh sawk a, Kal teh, i va zak lo ve a ti a. Khatia tih kha a ni, a nu ta pa ka hnung a rawn kal khan e va va pawh rawn ve tih leh rawn kuah kha rawn rual bawk a. A ni, a ni na vei lam atangin a rawn kuah. Chutah le kan hming ve ve in min han ko va le. Hmm. Ah. Him thamah a ni na khan min chian ropui sia keini pawn kan chian tawh si a, kan hming pum ve ve min han ko va, in va han rak lo em em ve zu te in in alo a tia a kan tih palh a nia kan tia Engtin chuan min ti zui lo va, a ngawi a kal leh mai a. A za thlak dawn e. Aw, kan zak lutuk a ni. Tichuan, chu chu inrin ni zan inkhawm a nia. Thim hma deuha ka sawm khan a nu hi ka ni tia ka ko a nia, a hming pawh ka koh ngai lo a nia. Aw. I inlaichin in inhnai vai tak kan nia. Tin an ni pawhin mi an en hrang lo reng reng a, i a farnu te pawh hian mipat hmeichhiatna kawngah pawh hian i khawi hmunah pawh kalpui dawn ila hlauh enah min en dawn lo hrim hrim a ni, chutiang khawpa inpawh chu kan ni. Chuan le i inrinni thim hma deuh a chutia a khua thim tan Ka zuk sawm kha naktuk chu a tui lai tal ila rawn ei ang che aw tia ka ni chuan aw le ka ti a. Mahse khatia pawi kan khawih tak avang khan rilru khan a hre nghal a ni, a chawlh ni tuk a chaw ei tura min sawmna kha. Mahse a. Kan farnu kan ti tawh mai nge? Kan pa farnu chuan engmah kha min tih zui lo avang khan a sawi dawn lo niang chu maw ka ti a. Zingah chuan ka chhuk thla a. Umm. Engmah riva a awm lo va, mahse rilru kha a inthlahrung a ni. Chutia rilru inthlahrung tak mai kan awm chu Umm, chaw i siam lo le tia ka ni chuan chaw i an siam a, eh a far kan farnu, thianpa farnu ka kuah chuan mi hi a rawn en a, a nui deuh rah rah mai a, nuam kha ka ti lo khawp mai a, a en pawh kha ka en ngam lo a ni, en tha ngam lo a ni. Tah chuan le ka ni chuan tukin chu i naupang ho in tawngtai thin a, Tawngtaina kan hmang teng a tia sawi duh a lo neih vang kha lo nia. A ding a, hei a fapa hming khan sawi a, kei min sawi bawk a, nizana in thil tih kha hei in farnu in inkhawm banin mi hrilh a, ka thin a ur teh a nia. In farnu te khatiang khan min ti se in duh dawn em ni? Vawi khat mah hetiangin mi fanu in ti tur a ni lo. An ti chu a tui lai kha a ei lo a tlan chhuah mai kha ka chak a. In. In vawi khat tihna ni se hnuhnung ber leh a hmasa ber leh hnuhnung ber ni rawh se tia. Chuan sawi tur nei ve hek lovi kun ngalin chaw kan ei dun a, ani ka thianpa pawh khan a ei puar chuang lo ang. Kei pawn ka ei puar lo, chhunah an inkhawm reh hlanin kan ei ru leh lawm. Vawiin thleng hianin aw vawiin thleng hian i A hmai, a hmel tak, a mit tak hi en hi har ka ti khawp mai. Umm, chu chu thian eh thianpa farnu kan hai eh. Ah, lo eng nge ni, lo lep let lutuk te pawh hi a lo tha ber lo a ni. Inhaina ropui tak a ni. Aw, inhaina ropui tak a ni ringawt. Zanin chu hei limpui a ni maw tih kha ka ring ka ka bonus nan sawi lei la chang a. Man chawlhni khan maw? Aw. An an inah ka inkhawm bang ka va kal zawk a. Kha thil kha ka sawi sin in hming chu ka sawi lo a ka ti a, oi an nu nuih kha tan lutuk a, kan pu kha a awm thil hi hre mai an makpa te khan engmah hre ve hek lo, engmaw in thil sawi an ti a, chakuh ur te kha ka sawi a. Ah, kan pu kha nui ruh ruh a. A sazu khan sangha lo ang bawk. Zan hin chu limpui ka han sawi na. A va limawm em a. Ka mitthla a rawn lang zawk a, i thil sawi lai khan ka nui a za lutuk. A hai ve chiang dawn hian ka hria. Thianpa te farnu ni lo se kan khaw nula hmeltha pawl tak a nia. Amah hi fel ropui se a nula chhung zawng khan kan vengah hian ngaihzawng a neih awm leh lep chiah khat eng ang chi a sawi hi ka nula ni ti thei hi tumah an awm lo. Chutiang khawp a nula fel chu nia maw? Ka nih dawn chu. A hnute pawh kha tuman kan veng tlangval hian keini thian run bak khan kan khawih lo ang ka ring lo. Thupui dangah han pakai chakai chhit bo tiin kan han dah leh a, hei hi i han ngaithla leh ila. Nia, hei hi kan khaw thenawm pa te an nia. I anmahni pawh hi chatuan ram min pansan ve ve tawh a. I ka pi hi hmar a nia. Anni hi hmar hnam an nia. Pa fel tak a nia, Lungsai kan khua atanga KM Li hmar lamah hian an awm a, a kum te hi a rei tawh viauin ka ring a, an nupa hian an tum tak hi chu sakawr zin chhit an tum a nih ka ring a, khutah an khawhnuai thla ah maw sakawr zin lui kan tia, chulai chhit saw an bo fo reng a, kan veng pawn an chhit ve tho a, kan inrap Ramrina bul kan in ramrina kawr hi a rawn man a. Chumi chhit tum chu an nih ka ring a, a ni lo zawk. An khaw hnuai tak lui sawh zawh a awl khawp mai a. Chu chu an zawh ta ngei a nih ka ring a. An han kal chho kha an bo ta awlsam zawngin kan ti mai nge. A nupui hi a hming kan theihnghilh daih a, amah hi Pu Tluanga Maubuang Lungsai khawpa fel chhungkaw hung tak an nia. Chu tichuan an bo ta kha. I lui an kawr zawh kan han zawh tawp kha kal ngaihna vak an hre lo a, an vak an vak kual mai a, zan rei tawh si a. Lungbang an khua atanga an in atanga Maupui tuk ni velah hian lungsai kan tih saw mi lung ho invawrh chhuak saw lungpher leng kir ang leng kir deuh hian mam phei pur hianin i hlam 20 vel lai tur hi a tlep phei pur a ni. Chulai an han thleng chu a khai kal ngaihna awm tawh lo a ni. Hetah hian thu tlai var mai ang. Hei dar khat a ri tawh a, khua han var sela i thingah kan lawn anga ram chin chu ka hre vek mai ang a ti a. Bo hianin rilru a bo tel thin a. Kei pawh vawikhat kan chak ai chhit kan bo alawm. Tichuan chu lung pher chu vah kaina chi hi ni lo a, lung pher lian pui mai a then lai te chuan feet 20 a sang te pawh aniang. Thenah chuan feet 10 vel te pawh aniang a. I tuna Ualbeng kawng hi chu lungpher chuan a rawn hawlh a kawng kawng thlang kovah hian a rawn a lang tel a ni. Rah phak maiah hian kawngpui atanga rah phak maiah hian a tawp a maw? Lane a khuh a, a lang tawp chin a nih chu. Chumi lung pherah chuan hrulah chuan mau rawp vel te kha an chhem a, tichuan lungbang chuan ngheng a, an thu tlai var ta khuan var tanah dawnah khan ar khuan hmasa an khuang kha an ar pachhiar khuan aw ngei kha ni ta sia. Ani hi pa harh vang deuh mai hnathawhna ah pawh mi taima rum rut chhungkua an nia. Tin, an thlah ho hi mi rethei pakhat mah an awm lo va. Chuan an nu kha an kai tho va, Nu i tho teh chu kan arpa khuang ngei a ni e tia. An nu an tho a, an ar an khuang leh kha, Umm, kan arpa chhiar khuan aw ngei a nih chu a tia tah khan a inngaihtuah var ta. An in bul mai lungpher kal pheiah kha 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 leng kir her her hel rual lo a maw a tih kha. An in bul lawkah lungpher kal phei a ni tih kha a hria a. Tichuan i pen 10 vel an han pen a, World Bank Road chu tih lai chuan World Bank Road hi a la ni lo va. I heti lai lamlian kawng zip tlan theihna kha a ni mai a. Tah chuan an chhuak a, an khua chu an chhuak chu ni der mai a. An bo nasa ve awm khawp mai. A ngaihnawm thin hle mai a, khalai khan sawi belh tur a lo awm em? Nia, bo i chakai chhit bo bo han sawi hian hei mi bo te hi kan nei thin a, i zan hmuh loh te pawh kan nei ta zauh zauh a, hei tunlai pawn kan nei mek a nia. E khutah e eng nge ni Kawla lian em mi kha? Umm. Ka van chiang ta lo em aw. Han Kawla lian ngaihtuah thut ni mai ka hria Mamit district a mi i Tuidam piah lamah khan. Umm. Aw rawh aw. Zawl nuam a ni lo maw? Ai ni lo. Aw rawh kan eng lo thut a. A kei pawh a zin lo en lai pawn ka ngaithla mawle. Umm. Kan la hre ve miah lo tun hnai bo mi. Aw. Eh ka lo la An la hmu lo. lo nih chu. Umm. Pawh ni sela. Bo bo hi bo laklawh thei a keini pawh kei pawh ka chak ai chhit i u hmangaih a. Umm Ramhuai ka hmuhpui ka tih kha maw? Aw. Khami kha ka bopui alawm, Fuhera kum kumpui ling let kan riah thinna te leh. A, kumpui ling let em chu kan riak lo a, thal chhung kan rian a, khawl thlam a kan luh pawhin maubuang pa thlam nin zu hre tlat hi chuan mawle. A bo theih lutuk, rilru bo tel tlat a. Aw. Umm, chu chu kan sawi tel, kan hmer tel lawk duh nih chu. Umm, he a van tha thin em eng pawh ni sela, kan thupui dangah hianin umm Nu pakhat damdawi lei tur tiin kan han dah leh a, hei hi viewer te tan min han khilai leh la. Nia, hei hi kan pi a nia, ka nupui a nu nia. Pi Darchhingi nia maw? Ani pawh hi min boral san daih tawh a, chhungkua hi mi hi ti hlim thin khawp a. A, thingtlang i ni mawl mang ve tak hi nia. Umm. Aizawl ah a fate sikul kalin an awm a, hei tunah then te phei chu officer te nau deuh ten an awm a. I a then driver te an nia, social welfare ah driver te an nia. Chuan chu mite sikul kal lai chuan Aizawl ah va kal kha zan khat riakin an va kal a, a hritlang khawp mai a. A fapa in ka nu i hawn hunah khitah eh pi chhuani te khan control an neih kha lei ngei ngei ang che ei ang che in thlen ve leh han lei la a ti a. Chuan ngahawng chu a han kal ta a kan damdawi zuar te inah chuan Chhuanthangi leh Sithanfela an nia. Kan middle school zirtirtu te ve ve an nia maw? Tin Chhuanthangi hi kan farnu, kan laichin farnu a nia. E, tichuan laichin pawn lo cousin farnu zawk a nih chu. A han control tih kha ka nu i theihnghilh eng aw, i rilru ah chhinchhiah reng rawh control a nih chu a ti a. Aw le a ti a. Damdawi zuarah chuan a han kal ta. Chhuani a ti ei a ti a. Khawvel in nei em han ti. A ni la lo hrethiam nasa mai. Ngaw rawh kum sak pan na chin khan a la chho a. A ti a, Aw, han lam la a ti a, ka hman lo hei chaw ka chhum a lam a ti a. Amah chu nangmah kha han kal mai rawh a ti a, han kal a. Pu Lianchhingpui a nia chu chu. Lianchhingpui chhuani te khawvel in kawl a mi a ti a. An in a lo hrethiam leh sia. A, kan dah thlak leh tawh kha a ti a. An an chhuk thla leh chu. Mi hi i bawl bawl ringawt mai. A vang dawn em mai khawvel damdawi chu. A hre lo chu chu. Nge a lam thiam lo aw nia. A a lam thiam lo a lam thiam lo anih ka ring. A thiam lo tur awm lo control han tih mai kha ania. A a theihnghilh si a control tih leh khawvel tih kha a inang deuh anih ka ring a. Ani hi thil a thil hriat hi a fuh lo ve hrim hrim thin a. Aibawkah hian Lalrimtuia a awm a. Helaiah hian kan vengah hian rawn tlang hmel deuhin hnathawk te khan a awm a, tin amah pawh hi football inkhel thiam ve fe hi nia. Kan vengah khan an ti lar ang reng khawp mai a, Lalrimtui Lalrimtui hi kan ti sup sup a, a lo hriat ve dan khan an ko pek a nih chu. Lal hmeltha an ti. Lal hmeltha. Pawh ni sela kan thupui dangah hian kan han pakai chho leh ang a. Thian thum savawm um tin kan han dah. Hei hi viewer te tan min han sawisak leh la. Aw, savawm um ni lovin savawm hual a nia. Aw, savawm hual zawk. Thing an zai a, hmanlai thing zai i ar a lian khan maw? An thing zai na chhakah khan chhak deuhah khan an hawng kha savawm in khuai lo la a. Kawr kam awih pang ṭenah khan an nin an han hmu kha an thing zaina a an tiang thir hre ran khan e sakuh ka ur pa bawk khan ka rawn khawh anga khulai ah khuan a rawn tlan thla anga khu khan dang a awm lo khu khanah khuan e lo ding ula in lo sat dawn nia a ti a. Tiang thir khan khawh tlang pawl mai tura a inngai deuh a ni. Mahse an tiang thir kha i chher hriam thar pawh ni lo. An mahni kan ngaihtuah hian a bil teuh tauh dawn tih kha ka hre reng mai a. Thingzai kar nana an ken a nia. Tichuan Savawm khan khuai la bengchheng sia an hre a hre si lo an thawm kha. An zu let thla a, e tiang thir chu a zuk la a. Tichuan a khatia khuai la han fan vel kha chu sumli vel lekin kan hmu a ti an ti. Pu Rosiama leh Pu Rotluanga leh Pu Lalrema an nia. Pu Lalrema hi a naupang ber a nia, mahse Pu Rosiama leh Pu Rotluanga hi a makpa te ve ve an nia. Tichuan, chu tumah chuan pakhat chhak lamah ding ula pakhat thlang lamah a hmui no velah hmai an lo sat anga ka rawn khawh anga ih Hetah lo tlan phei a nih pawhin kawr a tla thla lo a nih pawhin in lo sat dawn nia ti a. Ni ah hian ni e an ti an lo chang ran mai a. Ani chuan le chhak atangin a a nak thawl velah tiang thir chuan a hmawr zum pawh a ni lo tiang thir chher parh bil teuh tauh a ni tih kha chiang reng mai a, an ni hmanrua tur kan ngaihtuah hian an khawh kha leh a ni savawm an la bawk anga tiang thir force te chu a phu nasa lutuk kha a tla thla a, kawr kam awih ṭenah khan hau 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 a tia a hu gat. A thinrim han intipuk kha lo lian nasa mai a, a khuai la fan ang kha lo ni aw zawng lo mai a. Anni pahnih lo sat in lo chang lo sat in lo sat dawn nia tih a lo chang reuh tihna tumah chuan a tlan phei kha sa sa ngam chi zia zang an hleinem an ti a. An tlan chhe tan nui awr awr mai ni awm sin mawle. An an mahni pathumin an han sawi hi chu a tun thleng hian an nui a la za a, an tlan chhe an sat ngam lo viau ni tur a ni. A savawm pawh kha khatia leia an kal kha chu Sumruk chu ai chuna a tel lo ang em ti mai maw? A surprise chiang ve hle mai maw? Nia. Umm engpawh ni sela zanin kan inkawmna bik atana a tawp berna tur te pawh han ni sela khawi van rial bulak tiin kan han dah leh a, hei hi viewer te tan min han sawisak leh la. Nia, hei hi Kan tleirawl chhuak zet zawt kan sahdal rampar vathang kam turin sap hlira kawng tumah kan kal phei a, sumsui nen kan inkar ih British hun laia kawng lam lian chungah hian sap hlira kawng sap hlira peng kan tia, sap hlira hi kan nute pu hi nia. Chu chu thangkam tura kan kal kha kan han kam zo kha thian thum kan nia ha thiau chan chhuah chu le ka thian pa ka thian te pahnih hi Rinmawia ka tupa leh Remsiama kan thianpa a nia. Thang nga theuh kan keng a sah dal. Chu chu rampar va thang kan kam lai pawh khan khuai thlawk ri deuh mam mam reng hi awm hian ka hria. Ka kam zo hmasa bera kan pen hnih pen thum ram lam hawi a kan kal phei leh kha khuai bu hnuaiah khan ka lo ding reng mai kha a lo nia. Far aw far tuah chawmtiat vel kungah hian a kung zi ding tan chhan khan a kau a innghat tho a zar a innghat tho si khan khawi vanrial bu lian deuh mai hi a lo awm a. Thing dang kha a lian hlawm sia, ani far tuah kha chu chawn tiat vel hi nia, hal ngai a ni tih pawh kha kan hre lo. Kan umm hei te hi khuai ka hei khuai ka hmu e, lang lang ka tia An ni pahnih lah chuan phur nasa mai. Kan thianpa Remsiama hi hmanrua nei chhe deuh a, a pa hi zirtirtu a nia, primary zirtirtu a nia, chem chhe deuh hi a keng a. Keini chu chem hriam pangngai kan keng a, a bul kan sam fai a, kan tlan chhiatna tur kha sam thum vel ve ve hi kan sam fai lo mawle. Ani ka tupa chu Ka ai hian i kum khatin a u a maw? An in phei zawnga tlan chhe turin a sat phei a, ke inchhuk zawnga tlan chhe turin ka sat thla a. Ram thum vel ve ve kha kan han sat fai deuh a, ram ting hmun hi nia. Kan kih kan tum ta lo mawle. Nang chak Aw, nang chhak lamah tang rawh ka ti a, kei thlang lamah khat hnih thumah kan sa tanga vawi thum ve ve kan sa chu na tluam em mai kan kan ti a. Kan ding khuang tei tawi le khan hnih thum kan ti kan han sat duhna le an rawn baw thla huk mai mahse kan van nei em em mai a. A vawi khatnaah khan lei an rawn thleng chiah lo a ni. Lei thleng chiah lo khan an rawn baw thla huk a, an vir huai huai a kan tlan chhia. Umm, lut kim leh phawt rawh se aw kan tia. An lut kim leh phawt, an lut kim khat tihah khan an veh tham tham a le, kan han sat leh alawm. Chutah zawng lei rawn thleng thla khan han turu tawh khawp a, a thum hian an rawn thum thla huk mai ni. Mahse kan van nei a, ani pawh kha phei zawnga a kawng sah faiah khan a tlan hman tawh lo reng reng. Chhuk zawng khan pikah khan a sam lohna lamah khan chhuk zawngin a rawn tlan a, khawi van rial min um chuan chhuk zawnga tlan chi nia khuai um reng reng hi. An thlawk hi vawi leh khat an thlawk hniam thut thiam lo a nih ka ring a, mi hian thlawh khum thuai mai a. Tichuan, ka chawnah hian min seh a, a ni ban puama seh a pakhatin kan van nei min seh hlum lo a van neih thlak alawm. Tun thleng hian a lu tiatin Ka chawna sehna hi a ser nunga la khuar a maw? Khuar deuh tak a. Chu chu kan hawng a, ka pu che leh u Rodai lo a, kan hrilh a, chu kan thianpa pa chu a zanah meichher nen kan han thawk a, kan la a, kg 60 vel a awm alawm. Khawi van tial hi maw? An sawi dan hianin an sawi dan hian han ti ila ka mi kawm khanin a hlauhawmzia kha a sawi a maw? Aw. Chu chu vawiin chhun khan ka upload a, a sehhlum te pawh a lo nei nual tawh maw? A khawi van rial hian sehhlum nei nual e. A lo hlauhawm hle mai aw ka ti. Khuai lak hual deng ri khum a tun hma Hawan guitar tum thiam kha khuai lak a huai khawp mai. Tin, khuai seh kha haw nep deuh aniang. 20 30 in an seh pawh khan eng hu lutuk ah a ngai lo. Khuai lak kan sawi lai hian maw? Ih. Nakinah kan inkawm leh hunah Sialsuk pa pahnih Khawivan rial bu la te kan la sawi ang chu mawle. Ni e, umm khan khek leh rih ila maw? Aw. Tikhanin lui kal lam te pawh kha duh leh la hrut theih chuanin umm khang te pawh kha.